wheelchair ma ho tran puina turin kumsa ni som ni pali calendar hi khonga in milo dor ve ta che phone number hi miron bedonia clear tu te chivele vekule ole tun truma chuan kumsa ni som pangan ti chua max ti chu kan clear ho ve thung don hani Kovel in do pui pakhat na hun lai trang dai to khan US pai te hian ui hi an mang trang kai to hle trina Iraq le Afghanistan in do na po khan ui sang thum chuang zet mai chu trang kai takin alo chor to trin ani chung si pai te na an chor zinga ui pakhat chu a minga Max san vua tuna po hian Max chu an US pai te chu Afghanistan a mun pakhata alo hruai me kani ama kai hruai tu khail chuan anunga chuna ron zia chuti lain an thopui sipai dang te chuan khotual mi te chu an lo beve mekbok Max chu afin ema wang chuan ama wang liu in US sipai te chuan in chunga silai le ral thuam tam tak misual tena an thuruk chu an mu chu thei phani chung ral thum te chu khotual mi te chuan terrorist ho nena an lo hral le chong train hi halonia chu thil an mu chu thei awang chuan Max le Kyle chuan fakan phu hle mai nilenga na an tho zo chuan Kyle chu an base lama chuan ron let lea Texas anu le pa chu phone in aron bia anu le pa te po chuan Max chu an ngai na hlea video call tlang chuan an fa ang mai in an chon chai thin ani Kyle chuan unau pakhat roll thar ni ve to Justin chu hanea ani chuan ui chu angai na lem lo roll thar ti taka ain langeng ve hlea mi na unau pa an fak chiam te chu angai thelo hle train ni khat chu khaila pu te chuan an ni ho chu zona mak tak takan zota an ral thum te chu alo bo thin ani ome an zinga tu emo tak chuan a hral ru thin ani ma se tu e hral ru thin ti chu an hre thei der mai silo khail chuan chu tiang ti tu chu a thian thatak mai sipai pakhat Tyler chu ani ti a hre chiang hlaya ani chuan chung ral thuam te chu hral ruin sipai ho nena chuan a hral le chong thin ani an patrolling na chuan chu tianga ti thina wang chuan Tyler chu a hawa ma se Tyler chuan engma sei chualo turina vaulet jok chiti lai chuan Max chuan sipai ho ma chu alo hruai leya kong lak lo chuan thil hlo omani ti hriena ding chat mai ma se Tyler chuan kalzel tur chuan alo ti sia ti chuan Max chu kalzelin misual ho thangkama chuan a ok ta a bulvera chuan bom tam tak chu ha puak dur dura Kyle po a ui chan chiak tur chuan man mo takin a ron tlan ve bok Tyler chu ama pui tur chuan au tur tura ma se Tyler chuan a tran pui du hau silo misual te chuan ron kapin Kyle chu ka hlum mania ma se midang te ro chu an dam chiuk thung ani chuti lai mek chuan Texas a chuan Kyle pa Ray chuan a unau pa Justin chu alo hau meka rol thar nge ve tak chuan apa chu alo chang pong pong mai chuti lai chuan sipai ho tulu te chu anin lampan chuan ron kalin Kyle boral thu chu aron hriat tira chu thi thu thin thong tak chuan an chung ko chu atimang tak zet ani Kyle vuina chuan sipai te chuan Max chu aron hruai ve boka ato berna turin apuruang chiron mu tiran tumane ma se Max chuan Kyle ani lo midang thu om chu atum der mai silowa sipai dang te chuan ani chu an thunun thei ta hau lo mai le apu kuang bula chuan a bok ve rana a melen point alungai tak zetani ti a hriar ve the mai an hua chuan sipai te chuan ani chu hruai chu tum ma sela Max chu a hel ve tlata ma se alandana chuan Justin chu a hre ve hle ni na lang tlat mai Justin thu chu a oi mi owangin sipai te po chuan Max chu an hruai bo thei ta ni Justin po chu in lama chuan ron hongin video game salo kel meka a unau pa thina wang chuan aril ruan atak zetani Kyle chu sipaya atrantira wangin apa chu adem em trina an pa fa po chu anin hnial pha fo trina ni chuti an pa fa anloin hnial lai chuan Justin anu pamila chu haron la ani chuan Max chung cha chu sipai ten an ngai tu dol ti aron thrial ti chuan an chu ko chuan Max chu an vatlo taringot maya
chú tí an vác ta cả chuan Max chú khai là thì na chuan ngong na sắc lẽ mai tí chú an vác một thầy ta nè pu thì nua chuan đàn te chú alo đang làm dấu tàu vậy cả mi đang te po chuan an en call thầy box xí lo bảo vác ringot mai nè mi đang te tan chuan har sat na ani tangot mai sipaya tan po chuan trangkai na anei to lo nè pona an chu pui chang chuan mi đang te tan chuan hlau mani taringot mai atana thatur jok an ngai tu wang chuan ani chu ti hlum mai chu an lo rel to ni Max la chuan Justin a thupek chu oi hle maya ti chuan an chung ko chuan Max chu anin lama hrui hon chu an ril ruk ta in an thlen chuan Max chu in chua da lu chu a hlom don hla ti chu an hrethiam thuaya ti chuan pa ber rei chuan pona chuan a thlung taringot maya in chua da lo in pon ko zola chun anda maya ngai don ta ni Justin chu Max and call tur chun an ruata a mai ro chu Max chu Justin chuan angai nat vak lo wang chun alom lem lo hle ma se anu le pa te thuwe ro chu oi phiana a en ko langai don ti po a in hai big lo zana lo ni chuan Max chu about tur reng on maya a ule rung rong thin bok an chung ko mai ba ka an thenom khovek te tan po beng cheng takan rongot mai nei Justin chuan hre view ma sela pona chuan ron kalin ron nem matum tangota in chua lu le atum chuan Max chuan ani chu kalson alo phal hau lo mai atu jing khu lo war chuan Justin chu pona chuan ron har hlola zan ku in Max net pona anom du na ni chuminia chuan Justin chu a thian pa chuine chu ra in muwa Justin chuan internet atangin games ta chu a download ru thina a thian te hena chuan a khal le chong thina ni chumini po chuan chu tiang chuan a lo ti le peka chuti awa vel na chuan chui ka jin Carmen ni chu a lo mutlat mai Carmen chuan ui chu angai na hleya an ti na tangin Justin chu Max wangin a buai hle ti po a hre ti chuan Justin hena chuan a ui train pui tur chu ra in tiam ta ama pui tura Carmen ni ron thlen ma chuan Justin chu alo in chei uluk hle mai asam te chu lo ti danglam kol velin a thom hone that ber lo ha aruk tak chun Carmen chu adu ru dewani chu vain chu hun rem chang chu a thin lung nei chu adu ni Carmen chuan Max chu uluk taka a han train taka chuan Justin po chuan ol sam tein a thunun theita chu tianga mu chuan Pamela po chu alo me vain Carmen chu zanri ai pui tur chuan a som zui ngal ta ni zanri ai an ti lai chuan khaila thi thu chu an sei chu ka Pamela chu a trap ta pur mai nu ber trap ta chu midang te po chuan num lo an ti trana ngoi renga chuan lo e lai chuan Max chu alo bau tur le ta reivak lo nuwa chuan an kong khar chu aroi ki kara Justin chuan kong khar chu awa hon chuan pona chuan Tyler chu alo om reng mai an ha thona huna hliam ator awangin chol lain in lama aron hong zok hi alo ria chutia Tyler an mu wang chuan rele Pamela chu an lom hle mai an fa pa khail muang hi alanin ngaya Independence Day parade na telve turin som zuing hal bokani chumin huwa chuan Pamela chuan Max mutur chuan aron hroi chuk ta anin ngai nat aringani ma se ring sual chiawa khermai Tyler mu vele chuan Max chu a thin rim thuta athun na chu tal chatin Tyler chu va be atuma ma se Justin le Carmen te chuan ani chu an lo thunun thei shramani Tyler chuan Max chu a thlir renga a thin rim khermai chui chuan ani na dik tak chu a hre chiang hle ti po a hria atu ga tang chuan Max le Justin po chu an lo in ngai na shot hlea atu lai le na te po chuan a hruai fo train ani Carmen chuan Max chu angai tu hlea a mai ro chu Justin chuan ani chu a travel e mayang ti in a lo hril thing hmuna te chuan an cycle chu khalin an tlar fu Max po chuan an ni chu a zui ve zel bok an zinga han tal vel po chu Max chuan nuama ti hle nikhat chu Justin ina ron hon chuan a ina chuan Max an dana tur ui bom chu a muta hlau maya chu thil chu apa reyan Max atana aron lei chuani
malam anga midang abei fo chu rei chuan a hlau matin ni Independence Day aron thlen chuan an chung go chuan pona chukin parade chu an lo ena hal moi tam tak an hal taka chuan mek chu a hlau thong tak zetani a ui chuan a hlau thong dona ni ti hriin Justin po in lama man mo takin aron tlan honga in chua chuan hruailu atumani mase mek chu a chi ai boy wang chuan pona chuan aron chiu hau lo maya Justin po chuan mek sa thlamuan na tur ani mei sein case chua chuan aron lut ve tang hot mai re dora chuan Tyler churon kalin akia chuan naron thok ve trina re chuan Tyler nena chuan afapa khaila boral dan chu zota Tyler chuan dot hrilin a ui max wang chuan khail chu a boral ani ti chu a hrilta chutia max wanga afapa boral nia a hriat taka chuan re chu ha thin rim tak zet mai max alaga chuan phubala ngei po tumani ina aron hon vele chuan max chu silai chiuna tin ta teu maya tumala chuan ombok silo vane thla takin reilo te a chuan Justin churon langin apa churon khapa akap man lo hlau mai apa re chuan Justin hanena chuan max chu ti hlum tur ani thule buena dang aron thlen le lo nana thataka en kol turin an papa chu hrilani chumi nun ni reilo te a chuan Justin chu sipai ho mun pui Khailan Max a train na muna chiuna vakalta thu chiang va zo fi a be se ani Khaila thian thatak mai sipai pakhat chuan Max chu ui thatak ani thu chu khalo hril sia Khail chu be a be thei po arin lo thu lo hril chuti anti ti na tang chuan Tyler chu a hliam wanga in lamaron hong chu ani lo ti a hret siuk ta boka mase an chung ko hena chuan engwanga dot thu chu hril nge ani ti chu a hret hiam lowa a chan om angpo angai tu thiam lo tak zetani chumi nuwa chuan karmeni te na chuna vakalta Max an train na video te po chu ha keng bok ti chuan an pan hi chuan chung video te chu uluk takin an ena Justin chuan Max chuan apu chu atha thei chu aring talo top mai chumi nuloka chuan chuya thopui thin misul pakhat Emilio chu haron langa Justin nena chuan Pirate Games leitur anei le nei lo ron zot chutian in biak lai tak chuan Tyler chuan ani chu aron bia chuthila mu chuan Justin chuan Tyler chu aring hlel ta sot mai Emilio kalliam nuwa chuan Justin chuan Max chu akar chu zui tir ta Tyler ne na an sum dona chungcha chu a hret chiang chak tlat mai ani ti chuan an hu chui chu thing hmuna chuan an chilut tange nge a chuta chuan Tyler le Emilio chu an loin hmungei mai han chevela chuan Italian misual rual pol ho chu an lo om zui le hao an ni ho chuan silai le ral thum tam tak chu le an lo tum me kaloni Justin po chuan Tyler chuan ral thum chu atol ru thina ni ti chu a hret hiam ve ta Afghanistan atanga ron honin chu silai te chu misual rual ho hena chuan a hral le chong thina ni ti po a hret hiam misual rual te po chuan ui pan hi chuan mani ve tur chuan an nei ve boka chung ui te chuan Max athom chu hriain an ni chuan ron pan tatlar mai le Justin chuan tlan chi ta tuma ma se Max chu chung ui te chuan aron bei bui tatlar mai si a cycle chu tlan sanin Max chu awatan puya misual te man lo chuan an tlan chuk thei hra mani ma se in athlen chuan an ina chuan Tyler le police pakhat chu an lo om reng maya deputy stack le Tyler chu an tang rula a cycle chu an lo mu chuak hlau mai hi lo ni ani chuan ral thuam anin perulai te po chu alo mu vek ani ti chu an hret hiama chu wang chuan ani chu aron chui me kaloni deputy stack chuan a kut chu ala ti hliam zui le hala chu a kut hliam chu Max se na nin anu le pa hena chuan ala soi zui Max chu midang te tan po a hla om hle don ani ti te a han soi le hala chu wang chuan an ti hlumangai don thu te ha soi Justin chuan dot an soi ani ti chu a hret chiang hlaya ma se Tyler chuan a fala biaka som zui Tyler chuan Justin chu vawin engma soilo tur chuan a vaw zui hala Justin po chuan a hlau em awangin a thil mu te chu midang hnena a soilo wang ti na in tiam ve ta bokani chumin hu reiva lowa chuan ui en kol na hmuna mi te chuan Max po chu aron la bo zui ve ta hala Tyler po chu reya dora po chuan aron thok vele ta bok Rai chuan Tyler chu
a room pakhat paper work fel file lova a lu chung changa chun alo how mai ka chulai hun chu Tyler chuan silai da that na na mang thrin ani ma se a soidan chun a thian pai na man sak ni na soi vet lata chuti lai mek chuan max chu ui da khom na huna chun alo da lut ve mek bok ma se ui en kol tu pa chu bei thu tin max chu atlan bo ta dai maya Justina in lam chu aron pan zui hal Rai chu in aron hon vele chuan Justina hena enge thil thleng dik tak chu aron zot tange nge a dik tak chuan Rai po chuan Tyler chu a ring lela Justin chuan thil thleng zong zong chu a hril lowa angai ani ti chuan a fa panhena chuan thil thleng chung chang chu a zot non sek sek maya ma se Justin chuan engma apa chu hril atum lo a chan chu Tyler te chu a hlau matin ni chumi hnuah chuan Rai chu akudama chuan aron kal le ta chuti avakal lai tak chuan Tyler le deputy stek te chuan chu kudama tang chuan silai chu an lo la chuak me ka hatira chuan an pani chuan chuan lam sim chu a han tum ve nge ala reilo te an thuruk chu adar thei don ta ni ti po an hai big lo ti chuan Rai chu silai atinin ka hlum an ril ruk tamaya chutian in buat sai lai vel chuan in lama chuan Pamela chuan Rai hena tang chuan phone call a donga Rai chuan chumi zan chuan hunting cabina zana ria don thu aron hril alo ni Pamela chuan mak up til hea a chan po hunting cabin chu an nei der mai silo chuti lai tak chuan an ina chuan Max chu aron thleng ve hlol mai boka ti chuan Justin le Max chu chui ina chuan aron kalta a thian pan hena chuan thil thlen da zong zong chu a hril ta veka ti chuan chumi hnuah chuan Max chuan Justin chui le Carmen te chu Rai an dana hmuna chuan aron hruai ta ni chumi hnu Rai vak lowa chuan thing hmuna hmun fian rial tak mai chu aron thleng ta boka chulai hmuna chuan Rai chu misul te chuan an lo hreng ani ti po an va hmu thei Carmen chu arang theyang barin in lama chuan atlan hong hala police te ko atumani chuti lain Justin le chui te chuan Tyler le misul rual te chu an lo en thla ve reng boka chutian lo om mai lai chuan misul te ui chuan an rim chu aron hre phale tatlat mai ti chuan misul ui chuan Max chu aron beita chuti lain Tyler le Emilio po chuan Justin te om na lam chu aron pan ve bok chuti lai mek chuan deputy stek chuan Rai chu alo veng ve thunga chuti an pan hia a falan om lai tak chuan Rai chuan deputy stek chu a beita thut mai ti chuan vanei thla takin atlan chuk thei ta hlau maya chuti lion Max le melma ui chu an lo in suala Rai fen in sual hnuah Max chuan a hneh hlau mai ti chuan arang theyang berin Rai an hnen lama chuan Max chu ron tlan thuaya Rai le Justin po chu atopa chuan a in kual he thei ta ma se chuti lai chuan Tyler chuan an ni pahnih po chu ron hmuin kalhum chu aron tum le ta thowa Tyler ril rulak pen an chuan Rai le Justin chu an in thlen angai ri don ani ti chuan in thlen darin an tlan cheta chuti lain deputy stek chuan Rai chu a car chuan aron zui ve zel bok Rai chuan deputy stek chu alo ka wang chuan a motor chu a accident a chuta ala pu dur zui chuti lai mek chuan Justin le Max chu Tyler la ka tang chuan alo tlan bo ve mek boka ma se ani chuan aron zong mu le zel tho mai Justin chu silai chuan atina alaka chuan thin rim na zong zong chu a khritha a au hek mai ani dik tak chuan Tyler chuan Justin chu ti hlum chu adu bi khau lowa a mai ro chu a ruam man na zong zong chu engkem chu atlol ta vek sia ani na dik tak chu puan chu ani don ta bok si nen amang ang ve ta tak zet mai Tyler chuan Justin chu ka hlum atum ta tak taka a mai ro chu Max chu man mo takaron tlanin aron in rola Justin chu aron chan chuk thei ta ni Tyler chu ron zuan in an pan hi chuan le atang chuan an tla thladun ta Tyler chu le a chuan tlain Max po chu ain hliam nual mai Reilo te a chuan Carmen chu police ten an chuan aron thleng zui ngal mai boka Max le Justin chu an ni chuan aron chan chuk ta ni Niu mazat nu a chuan Justin chu a unau pa thlan ma chuan aron ding tau maya a unau pa khail hena chuan lom thu hrilin thian thatak mai Max a pe ka wang chuan lom thu a hrilani Adam chung avoi khat na tan a unau pa thlan chu saluta han pe a ina aron hon chuan nu le Carmen te chuan ani chu an lo welcome zui bok
chú mình hu chuan an chung quain Mexican food chu an buat saya chui po chu thu thlenga chuan lo thuin video game salo khelve mek bok tuna chuan Carmen le Justin po chu anin du hle to a anin du na te po ain hriat tir to bok chú mình hu reilo te a chuan re chu a hna tang chuan aron bang zui ngala Justin chuan apa chu Mexa case ka eng tin ngia tia zot re chuan Mexa bom chu a hral tak dei thu a hrila in chunga chuan Mex chu ariak ve thei to don ti a soi zui tuna chuan Mex chu an chung ko zinga mi ang takin awm ve to don ani ti chuan movie chu lo top ta clear tu te atop khle lo thlir zo vai ka lo me lo dam ula lo hrisel ula film na nen mule kan tum don ya